ole ama sa inka video mo thir sak thin tu te zong zong in za vai chung alom thu ka soya menot thir sak le zel tur poin ka som hal bok cheu ni tun tu ma chuan khovel po na thil mak som te kan thir ho don ni khovel anu na oma tang khan mishing ma sa te chuan van lam hoi chowin RC te khi makan ti thin hle tuna po astronomy mathematics le physics lama science thiam na sang mangin vana thil om tam tak te hi hril fian tum thina ma se chung zinga thil tlem te bak chu an hril fia thei ri lo chu ani hi chung zinga an chuina sat em mai chu khovel po na hian minung nun na nei dang anom vengem ti te le omni ta se khoila ya khian nge anom ta kang ti te hi ani chu tingan chui then khate chu ian ngai tho don tiang somna tangin chanang somna Eagle Nebula thilmak tak tak zinga chhir te lo thei lo chu Eagle Nebula hi ani he thalak hin en mai chuan RC gas lo ma tanga in siam lai ni in alang ma se thalak chu CNN a phola ni chuan le mitam takin hriat chin tumin an kol ta sup maya thalaka gas lom kara chuan mai lang ta tlat mai ani thalak rong chu anan adjust chuan mishing pian zia lian tak chu gas zinga chuan alo lang ta reng maya scientist te po maktin an hoi hai hle ani pakwana galaxies te hi khoi tanga local ngem ni science atang point RC le planet te lo pian chhuwa dan hi tun hnai larai rutuk lo atang chawa hriat ania tuna chuan scientist te hian thil bak lian jok te ma chonin chui chon tum ta zoka galaxies te hian dar nuai lova omze nei taka om khom an ni hloma chu super cluster ti ani scientist te hian galaxy pian dan shilfina theory panian neya ama sa jok chu big bang oma tanga gas cham bang te khan galaxy sa siama chumin huwa planet in siam le ta ni pani na chu big bang atangin gas in RC le planet a siama hip na gravity wangin a thok kwal ta thina ni pariat na other art RC te ni te hi universe RC tu leding on tam tak zinga mi an nia ni kan ti hi RC thawani he kan ni hi planet pariat in hel kwala chu ta tanga hriat thei ta chu RC dang te po hian hel kwal tu planet an nei ve nual hlomin narin om ta ni ma se chung planet a te chuan nunna omangem ti ro chu ngai tua thamani kum sang hi tangkhan extra solar planet tam tak ten latak RC om ten hel kwal ve mup ten hu chuak ta reng ani chung zinga then khate chu kan khovelang tak te pon ni hlom planet Greasy 581d a po hian tui om nge yan an sia nunna om thei turan ngai kum zate la ve huna thiamna sang zoka hriat chu ngei be se ania tunai ro chuan thilmak le hriat thei lo alani ta ni pasarina universe danga omem hei hi in hialna controversial agreements siam thei takania chungan theory a chuan universe hi tuna kan omna lo po hi om nuala chung universe tin te chu almania laws and physics theuten a thunun theu mai ani scientist tam tak te chuan hei hialna theory hi thil ho le om zenei lo mai ani tinan boipui du vak lova a chan chu evidence chiang tak le thataka om lo wang ani amai ro chu chung thil ring tu te chuan universe danga om lo ani ti chian evidence po om big chuang lo tin tanan kho ve tat mai ani universe top thenga kan sin thei khuna hriat chen thei chau tur thil ni omina langa chu wangin he theory hi hial fi thak thei mai ani big si lova thil mak takani parukna dark matter Albert Einstein equation equal to mc square hi equation thaber zinga mi ania mase van thengreng space a an han apply me chuan thil fel lo om tat zel mai sia universe a hian thil tak nei hi engtia tam nge om ti hriat nan an man chuan universe matter za pali chau mu ani ta a abang song chu khoi ange nom tak mitam tak chuan abang song chu dark matter anin ring ta ni khoi ange chung dark matter te chu an om khoi mun po thil mu theilo omna piang chu anom na ni mase scientist te chuan dark matter om tak le om tak ro fin fian na hi an nei big lova he thil hi fin fia theilo le mak takani pangana Mars Earth connection planet danga po nunna om theyang a tia kan soilain then kha chuan kan solar system chung nge ya po hian ominan ringani conspiracy theories tam taka chuan Mars a hian minung om nge yin an ngai tlata
he thil hi NASA in athup thlat ni an ngai bokani thil tak thalak sang sanga lan dan po Mars planeta mishing te khosak na hnu ma ni om tak tak mu tur om bok chung thalaka lang te chu mailem pyramid le thil dang dang te ni a chung ba ka chuan zong chi e pian ji ang tak lunga thulai te om bok scientist ten tun magnetic field abo ma in Mars a hian luipui luang nge in an ring tatani chuti ni si chuan Mars a hian minung nom theingem an lo om to nge yem ti te chu zona chan har takani ta a thil mak takani ta zel mai ani hi palina UFO sighting by NASA astronauts te hi uluk tak le thataka train vekan nia chung zinga then khate phei chu expert scientist an nia thileng kim hian thil fia thei vekamo chu o ti tur khopa fingten ni Major Gordon Cooper chuan khovel voi somni pahnia hel kol top na an rocket tuk ver atanga a thil mu chu thil hring eng va in chak takin an lamaron pana ma se voi le khata chu thil chu in her thuta a thlok bo le ta dai mai ni an thlona radar point chu thil chu alo man thlapani khovela lo ho hnuwa interview aneya interview petu chuan kha thil mu chung chang kha zota ma se na sa official ten soi chuan rem ti talo ani he thil hi thil mak tak pakhat tling hial ome pathumna white holes technology lama ma son na wangin tuna chon black holes om ti kan okhe theita a Milky Way galaxy a phei chuan black holes om nge yin an soi thil mak tak ni ma se Albert Einstein chuan white holes po om ni in a soi white holes chuan engma lo tangin thil tak nei matters aron phu chuaka chunga thil phu chua te chu olsam taka mu chu mai thei tur thil ni in ngai ma se pakhat po mu chu arani si lo ani pakhat tal chu mu thei ni ta se chu chung thil mak tak tak zinga engmo ber kan re thei tur ani ya chu ba ka an omna lamin hriat thei ani nge yang ma se tun thlengin thil mak chui chua thei lo ani ta ni panina Rinson Moon scientist te chuan planet then khata chuan nunna om thei nge ni in an soya ma se thla hian nunna om thei ve nge yem ti hi zona ni thla hian ma lai mishing te hnu ma om ni an soya ma se sarkarin mi puishia ta puang zar du talawani tun hnai maya khan scientist te chuan thla tui le vur ten hmuwa chung te chu thaleilung hnuai a chung lam dewa omani tin an soya ma se hei poi scientist ring khate chuan an ring lem lova in nira tam tak te chuak thil ania thil mak chui chua theilo alani ta zel zongani pakhatna dark energy hi universe a thil mak ber te zinga mi ani ome khoilai hmuna po hian om vikin an ring hiala law of gravity a chuan thil lian tak galaxy cluster te hian in hip ton nan nei veka an mania gravitational pull om chuan thil te nau zok te chu a hip ta zel mai ani mase galaxy cluster te chu anin tial zo box ani a chan chu universe a fan zaw bel zel ani engwange ni ta ti chuan scientist ten theory of dark energy an duanga chu gravity opposite che kha ania thil reng in hip lovin an order ta zo kani mathematical calculation alan danin a om tak takani ngai chuan dark energy hi universe energy za somsari pali vel ani nge yang hei hian gravity tam lama khum ta daya gravity aya chakfe zo ka wangin universe wa fan zaw te zel mai ni an ngaya proof chiang kong tak om lo wangin thil mak tak chui chua thei lo chu anita ni like a bird on a tree. I'm just sitting here